Ole, chỉ bài level ule. VSK amai video kan siam tu to na in video pakatan siam le kan dua SMSB ka thil dang po kan siam thawanga tina portal an update ve zo wangin kan englo kan lu theilo te om thina lu theilo kan om chuan ma sepera chuan computer in man chuan hetla hin kalanga mo chuan history hin kalanga hetla history hin lu tanga chuan hetila hin clear browsing data hin clear vek donia tiang clear browsing data in tianga last hour po nilawin all the time mo hey clear vek anga aket song te cookies song te in clear vek anga chuan in try donia ti hian ti khan chuan khamizo khan lu lein tum chinanga in ti thei mai tura ka ngai tin phone a khoi in om chuan phone ani chuan in browser kha eng po mangula Opera po mangula Chrome po mangula Mozilla po mangula akets le a data ka in clear bok to ne chuan update ngai om chuan in update bok to ne chuan ka kan lo hrenga chu kan log in ang form po ti han ron danglam to kan ti kha hei chu video masa po kan soi to ama sabera ka soi du chu teacher correction akan lu ta ni mo teacher correction akan lu ta kan zirtir tu te kha ka engeni kan active po tangai ni masabera chuan kan active lo chuan school a khan om ma ila mo teacher correction he kan lut lokanga tila hian teacher correction he kan lut ta hetla hian working a heta hen pending tian not select tian antina na tian select lo hen omani hetianga lo om chu antina na kan save lokanga tikhian select lo wa om chuan mo khitiang select lo wa om chuan hi engma ati theilo wani mo TMS apoin login thelo engma khoi thelo chuwang chun hetianga oma kan zirtir tu ni si ani chuan hei hi working a thlak nge tur ani chu kan zirtir tu ni lo chuan chuak to ni chuan transfer te retire te hei chu enga po in thlang theita kan zirtir tu ni chuan working a he da nge photangai working ai dainga I save ang chuan tikhan alo mang ve thei don to ni kha pending kha masabera chuan kan lu chuan kan zirtir tu khan check masaber tur ani chuan dot le chuan hei hemi teacher correction atang hian thil hei chithum hi update thei omani hei update thei omani chuan hemi update thei a hian designation te appointed by te appointed type te status hi chu kan soitel to lowanga hemi te pathum hi teacher correction atang hian athlak vek the ni antina hei hi acting head te lo ni a khatianga lo ni chuan mo tiang khan I thlak vek the ni chuan in thlak zo in save le vekang chu hetilai mi po appointed type te lo dik lo mo appointed type te appointed by te lo dik lo chuan in tatang hin in siam tha thei hemi te pathum hi profile a in edit the ni chu kan thredon ya chuan chumi do ta chuan hetilaya mi ni lo mo hetilaya mi ni lo thil dang phone number te ming te amo khatiang vel kha edit kan du ero chuan teacher correction atang hena thei lova mo modify teacher detail atangin kalturin chu homa mastera data correction a teacher a la modify teacher detail omta a hetatang hian teacher detail kha kan siam le thei ni cha kan lutanga chuan tila hian teacher status teacher code kan chunga state code zel ka mantur VSK chuan state code zel mantur uda sa chuan central code ka di khami kan TP a intran ang chi kha chuan an teacher code kan chua kan filter anga ti hian arun lang don ta ni etla hian tila chuan du kan siam tha thei a fine mo email te date of birth te engkim kha tila train kan siam tha thei chuan kan siam that zo a kan save le kan submit le mai don ani kha teacher correction teacher siam rem dan le teacher khatilai vela han khoi rem dan kha alo ni ta a pending kha siam that masak ber turani adota profile te kan edit anga profile edit hemi teacher correction atanga khoi thelo kha chu modify teacher detail atangin kan khoyang kha teacher siam that chungchang ania tuna teacher import chungchang kan soi vele don ani
teacher kan import tur ka ma sabera chuan kan zong the ni mo kan zong the azon dana ka soi vak to don lova master hen data correction a teacher a search teacher detail oma ta chang hen teacher mingten kan search thei mo teacher mingten kan search thei mo antina na hei lo ni ta se ka search anga tikhan mo an teacher code hei hi kan mamo mo hei hi chuan chutiang chuan kan search anga kan search mu kha hetila hen status a hen ron lang nge ve ngal bokani search nga yang chi kha mo teacher code kan share lo chuan search nga yang chi kha etla chun working in te khi working ani chuan alak lu thelo phot chu kan settle don nia chuan adot le chuan teacher kha a teacher code kan resa ni mo teacher code kan resa ni chuan a teacher code kan share sa chuan khatilaya azir tir tu kha zukzong mei lo khan o ngeni an minga zukzon ngai lo khan teacher code kan share sa chuan state code kan share sa chuan hetla hian working status omle ta ni mo working status atang hian kan en thei masabera chuan heilo en taila filter anga you cannot transfer this teacher to your school mo a theilo a chan chu working a omawangin working a omawangin chu hei kan teacher ani boxia working a om boxi chuan he tilai a thona school a hian mo a thona school a hian drop turin enlowa chuan zirtik tu a chuan drop an ti velova transfer an tia chu kan hredonia milo transfer sakte u ti tur working ani chuan adota chuan kan zirtir tu a kha mo kan zirtir tu kha antenna na hei lo ni ta transfer mo transfer kan zirtir tu kha hei transfer zia chu dropbox a ti na hei use dropbox to transfer this teacher to your school mo dropbox teacher dropbox mang hian hei hi ila lut thei kan hredon hei hi ila lut thei chuan hei hi kan hriat tura chu kan ti chinang ma kan kalanga min function kim lo de la kilo vele trina dropbox a 23830 tikhan ron lang ta chuan hei hi hetila hian transfer to school I nangmani school kha ta hen ron lang do na chuan teacher ko ta langa transfer from mo district hemi district atang hian transfer from a school mo khoi school atang khan nge chuan mingaron omle ta a chuan hetila hian atoberan transfer omtani mo transfer alain ti hian is safe khan school a lut don lo chuchin shadoni is safe khan in school a lut don lo transfer hi working a ithla kanga is safe anga in school a lut chawang chu tila hen thren khat chon transfer in in safe topa in school a lut a moin te kha ala lut lo working in tianga a lut chawang chu transfer from kami dropbox atanga lak lu dan khani khatiang ni lo kha pakhat al omle ta a chu pending teacher mo pending teacher working status en le lokila 27877 emi sitti tu kan entan he pending ani ta ni mo pending ani hi chuan use transfer from other school mo dropbox ni to olovin transfer from other school mantur hei kan hredon nia transfer ti te demis ti te khatiang thil dang zong a khachu dropbox atang kan la lut vek theya pending ani chuan transfer from other school mantur master da correction a transfer from other school mantur dropbox atang chuan dropbox kan zong chinange 27877 dropbox atang chuan I mudon lo achan chu dropbox a om lo school a tlat chu wang chuan dropbox atang khan pending te khain lo zon ngial chuan in mulawang chu wang chuan transfer from other school in manga ta hian 27877 ti hian ron lang chi ang chuan hei po hi transfer hei hi ta hian thil pakhat oma chu in hriat tel tura chu dropbox ani kha chuan dropbox atanga izuk mu kha chuan tila hian working itingal mei theya
mo working iting hal mai thei chuan school a lut nga lang ma se transfer from other school ani chuan hetila izuk mua hi pending ania transfer iti photanga i update photanga chuan dropbox atangin working a ila lut le ang chu kan thredon nia transfer from other school a chuan step ni oma dropbox atang chuan step khat chau kha kan thredon ania transfer from other school ni chuan kan transfer photanga chumi no dropbox atang kan lut le ang kha teacher import le transfer teacher import le transfer chu lo ni le ta a chuan pakhat le chuan teacher add chungchang mo add teacher hi ka sei to ang khan zirtir tu kha add pop lo tur zon phot tur no pang ang tho khan khoya mo lo om ve khiau the nia chu ma chon uluk te zon phot tur chuan kan zong char kan mulo ni nuwa kan add chawang add teacher chen line teacher ko ta lo oma ei chu tia da top mai tur teacher hei chu da top mai tur chuan hetira teacher national code oma teacher national code hi hei hi yuda satanga nei tur ani a yuda sa lo om to vsk om lo an ni chuan yuda sa teacher national code tp khating khat engeni number kha ithanga nga ta heni da ang mo tikhian chuan teacher name ten zia ka nga gender te inti fek nga in fill up fek khuna in submit ang in submit hian teacher in add chu vsk chon in submit hian direct in school aron lut ngal don lo ania office lamin an approve photangai chu in submit hi akal dik lo in endu chuan master a teacher a hetla hem delete oblique verify kan zu kalanga heng ho hi ti hian tuna chun hei ti hian a lang mai ta a tiana lang mai ta a nangni chu in ti tira chon a sen no in ron langang orange in arong khan omzia aneya a sen no orange ani chuan district level tia a hring ani chuan state level ti na arong kha engrong chi ange ka juk soi fu che lo mai theya tia a hring ani to chuan he tila hian remarks a hian reject verify te in ti diklo zirtir tu kha anlo om to ni phei chuan anron reject ang hetila hian verify aron in ti to chuan in school a teacher correction in lutanga anron approve chia anron verify chia khan teacher correction a hian in lutanga pending in lo om don ani pending in lo om don ni chu pending a chu working in thak le photanga chu mit nuwa chuan a khoi thei chawang chu kan settle don bokania pending in om chara lo in lock in ten tuma kha obji om lo pending ani chuan engma ti thei lo tin zirtir tu in thare kha pending in anon verify nu khana lu chu working a thak le photangai chu kan sedon nia chuan englova hian thil pakhat kan soitel lokanga tms kan login lokanga hetila hian hemi ming hi kan buai thina ni thak te kan du thina headmaster ming ani headmaster ming chu headmaster ming hi hemi tms atang hina thak theilo headmaster ming hetila ming hin thak du chuan sms a tho khan profile line kalanga tila hian thlakang tila hian ming in thlakang chu thredonia profile line kalanga chuan profile in update ang chu trend khat khan tms atanga thlak ram pakan tum thina helai profile atang hin thlak turani chu kan thredonia kha tms a zirtir tu chungchang bi ka kan han soi thei chu no ni phot ro se